Awle hei hi vaichep thang a ni a eh an lo kam tawh a hmain tichuan chepa te ah lei lama sava te pawh niang chu khatiang anga che tla thin te awh nana an tih a ni umm hei an thiam khawp mai thangkam hi rin ang an ni tlat lo keipawh hianin ka tluk lo hial mai thei a ni umm tichuan khutah khuan a thar an kam dawn a ni a kan zu en leh ange awle hei hetlai hi an lo awm a a kawng an hmu a engthang nge kam dawn maw vaichep maw umm hetlai hian vaichep an kam dawn a ni ekhai. Hei Hriatpuia umm te eh naua nau te ho an awm a umm naua nau kan ti mai zel a tunge ha hming tak kha aw Rosang Lura a nia naua nau a ni a hming chu kan koh dan a ni chuan a Hriatpuia hi miau miau a kan tia umm miau miau aw aw eh kam ve dawn a mi. Umm. Awk teuh ro aw. Tichuan khua kam tupa khu Kawite a a ni. Umm. Remruat a nia Kawite kan ti mai zel a ni. Kawite ho hianin hei an bei dawn a, tichuan a thiante ho in an lo pui a. Kha kha laiah khan zu awm ve rawh u. Ih Kawite bulah khan. Tichuan a kawng te kha hei eng erawh a kawng an hmuh hi kan la ve reng reng ang e hei. Chepa ni theng em? In ring em? Umm chepa ni tur an ngai a. An zak zum deuh hlek a hei camera ah hian an lang vak ngai lo va. Chuvang chuanin in lo hrethiam dawn nia. Hei hetlai hi a kawng awm tak kha a awm chho ve a ni hei. Umm fai hliau mai a helai ah hian kawng a lo kan ni ngei tur a ni umm tichuan le kam dawn ta a e khai lo peih fel der tawh mai a ngaw rawh han phawi leh teh ih a kam dan a kha thlir tu ten an hriat loh kha hlauhawm ah chuvang chuan han zirtir pah lawk teh tikhan kha kha thang chep a ni ta tiraw umm a dik em umm. Tichuan pawt lut a ngul kha satha an hmang a hei a hruiah hian satha hrui lang chiang deuh hlek tur a ni tikhan aw e khai zei hle mai a eo khami a chep a kha a zang si a kha hmawlh te kha duh duh lak mai thei mi ramhnuaiah e tha hle mai a inah pawh siam sa kher lo pawhin ramhnuai vel ami kha hmawlh te kha hman mai thei a ni tihian dai an han theu bawk a hei tihian se dai theu tia mi kha sahdal ang deuh khan aw tihian a kawng ni lovah hianin a kal lohna turin an han ping kha a ni a eee khai helai a hi kam ta ran mai a chu chu thang chep a ni chepa lian deuh awk turah ngai ang aw. A hriatpui rawn awk chin teh a, hrat lah khan lo vak chho la, i leng mai ang a, i leng ang em? Eheu, khai a per thut mai a, tih that leh ngai, ngaw rawh kha te i tih per tak ro ro ah chuan chiang deuh zawkin muang chang khan umm an thiam riau mai a hei, min han zirtir pah ta la, aw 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 eheu an pawt ta a, chuan umm. Tikhan a tep chho ta umm zangsi ah kaw kalh ta chat a umm hei kam thiam lo te kan lo awm palh tak pawn tikhan min zirtir pah ni ta se la tha nge hawle vit vih phun mai a ni tawh mai mi tikhan umm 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 vit phun ta va mai tichuan khu khu laia thlang a khu khu a hriatpui a lo dak leh teh a hriatpui helaiah hian. Thang zawnah hian lo dak phei teh. Aw khu khu chepa chepa a lo awk chho tur a chu ni tiraw e khai a a hriatpui a hovin hei thang an kam a chepa lei kap sen te nge aniang eh kha kha awh an tum a ni leilu bial te pawh a ni maithei bawk tah khan helaiah hian. A chaw zawng a rawn chho dun dun lai tak mai a kha awk chat mai dawn a ni. Umm umm. A lu vel chu a leng tur ah ngai ila tak chu leng vek lo mai thei a che pa kha len viau chuan marawh chu len lutuk loh chuan hei leng tho tur ah ngai ta ila a dar a chin emaw a ring a chin velah khan a awk turah kan ngai a ni. Umm. Chepa ah hianin hei a nu pawh hi chepa vek an nia tawh a a hria pui miau miau umm aw miau miau chepa i ei duh em maw ei duh lo maw e ngati nge a nih leh lei kap sen i ei duh em che nui ei duh em duh lo maw che pa hi hei a nu pawh ih che nu han tih ve mai awm kha ania che pa vek tho kha ania tichuan a dangah khawiah ang in kam leh dawn hre lo maw hei a hei a an zak riau mai a ka zui te ho hi zak zum riau mai a hei nau a nau. Upa ber hianin tihian a hnu vel te kha a han chhui thin kha ania tikhan helai hi hnu thar deuh awm em te tikhan an bei thin a ni. Awle an kam zawn rawn chho leh ta a miau miau a umm kawi te a aw nau a nau e khai tichuan saw lai sawn sahdal an kam a chu chu a awh leh awh loh kan en dawn a ni kal chak lutuk lo ula min lo nghak ve ula ih kut zeuh zeuh mai a he khai chapal nen ka zui ringawt mai a hei an thangkam tur ka hmuh khanin ka en ve chak sia tikhan eheu eheu hei a dan ava dang ve helaiah hian an lo hung bial pap mai a umm hei hi a ngul hi thing ding sa ni maw aw he remchang hle mai a tichuan hetlai a hi umm heta hi lo kam leh ta van mai hei eng thang nge sah dal maw eng sa te nge awk thin tiangah hian. Sazaw a khai aw sate lampang kha an awk thin a ni hetiang ah hian heta hi ek te pawh awm teuh mai a a awk tawh a a awk tawh a a tal chhuak daih ka tih kha e tah hian a tal chhuak a aw hei a vawi pawh ta e chu chu eng sa nge khawiah hmul kha lo la teh kan en chiang chin Helaiah hian a lo awk tawh a hmain ih aw tichuan a tal chhuak a ni a va ui awm ve hei eee a tihian hei an an siam thiam teh reng nge an hung bial a tah hian a tarin dah tihna a mi a chhungah hian ai a han ek thin na nih vang khan. E, zawhte ang deuh an ni maw? Ek thin na ah zawhte pawh hian e thin a maw? Oi. Engtin maw ti chuan kawite an ek na ngai an e thin maw? E, an hre riau mai a hei i ramsa zeizia te pawh kha an hre riau mai an la naupang tehlul nen helaiah hianin sazaw te zawbuang zawhang te pawh a ni ang chu umm khang ang chi te kha an e thin a chumi chu an ek na ngaiah hian an ek thin avang hian helai a ek awmna hi han hung kual ta a tah chuan tian thang an kam a lo awk a hmul te pawh tla nuai a amarawh chu kan chan ta hlauh a ni tal chhuak a ni umm miau miau. I ui em? Ui maw? Eeh ui awm khawp mai tiraw a tui hang te nen. Tlan bo leh daih mai a, nau a nau. Umm. Enge ni hemi in kam leh hi chuan a awh tawh in ring em? Maw ring ve deuh tawh maw? Umm eh awk tawh tur a ngai ang. Hei heta pawh hi ek a awm teuh mai. Thing atang hian a e thla a ni ang a khu. Hei maw? Eh nih hi a rim pawh a la nam tlat uih vut vut mai chu. Umm helai hi helai hi e thar leh tlat mai a khu khu ta khu chhuk na hi hmuh a khu lai khu khu a kuak hung khu e ni hi hei a thar lam khawp mai hei phei chu khawiah hei phei chu hei e a la diak hei a thar khawp mai in hung avangin. I enge niang? Hung loh chuan hmun dang atang khan Aw a hlau tawh khan a hlau tawh khanin a ekna sawn tihna a ni maw tawraw? Umm tichuan aw la tunah hianin a ekna sawn avangin a kamna hi an thlak dawn a ni a ek tharna hmunah hian. Tichuan miau miau a ho hianin awh ngei an tum tawh a ni. Umm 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 miau miau te hianin an hre viau mai a. Thang zei zia ah ramsa zei zia hi maw hre riau mai a. Umm tikhan in hung leh vek dawn mi? Aw kan hung leh vek a. Eh. Hung leh vek loh chuan hmun dang kaina lut ang tih ka awm tlat. Aw an hung vek aw an hung vek loh kha chuanin hmun hmun danga tanga luh te khatiang kha hlauhawm ta a. Khawi lai pawh kha kawng kha ni vek mai dawn sia hei heng lai chu ih hung loh kha chuanin luhna bik kha nei dawn lo va. Aw pahnih maw umm le a pahnih kam dawn a nih chu. Aw ngei an tum tawh a ni tun tum chu umm. Awk ngei tawh tur a ngai ang. Umm. Tichuan hei nia kaw ih kawite hi in hotu pa nia a ri vat vat mai a ni hi ramvachal ramvachal naute a nia tichuan umm nau a nau hetah hian lo pui ula ih miu miu a nen khan tikhan lo kheng ve zung zung rawh u umm umm. Tichuan hei heta tang hian ke in kan lo lang a in tih aw in tih fai lutuk kha chuan khalai velah khan a hlau ang a chuvang chuanin an siam leh ta ti hian a ek khan hung kual leh dawn a ni chana pawl ten ih huat thu lo ah pu chana a birthday te khatiang ah khan an lam hual thin a khatiang deuh khan hei tunah ve thung hi chuanin saek kha an hung kual dawn a ti hian kawngka an siam anga chumi a luhna tur zawnah chuan thang khan kam anga chat mai dawn a ni aw khalai tak kha ania kawng kha tifai hliau lo ula umm khalaiah tak khan a kawng kha siam tau la khu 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 laiah thlang a khu. Khawlai vel khu a fai hun mai a, hei helai vel hi thlakna kha ania tah hian aw hemi hnuaiah hian tian hei a rawn fai chho zel a tichuan helaiah hian a kawngka kha a ni ta a kawngka ah tak sawn a luh dawn a ni. A ngul tur hi eng nge in hman dawn a ngul ah a hma mi kha khawng lutuk lo a ni maithei si e chuti maw. A tal chhuak in tih kha ih a awk chiang chiah lo a ni ang a tawraw a lai kha chu han hei ve deuh sun mahse la hmul te pawh kha a awm ve mahse la a ek hmul te pawh kha ni ve thei tho mai a umm e a awh chu awk a tal chhuak a nih chu sawi danin hei miau miau ho hian awh ngei an tum a ni tawraw miau miau i ei dawn em a awk tak se mhm. A eng lai nge tui tih ber? I ehe a ti mi? Um a tha. Mhm mhm. Sawn sawn ho tu pa in kam leh mek a. Um. Tichuan. A ek hi a rawn nam vat vat mai a thar lam khawp mai an then hma lawk khan lo em ani tih mai tur a ni tunah hian a ngul tur an la dawn a. A ngul tur an buaipui mek e. Thing awm sa sawn ring dawn a ni ngula. Hnu hma thar kha in neih vak kha chuanin a hlau ang tih kha hlauhawm chiah. Fimkhur deuh hlek ula in sahna vel te kha. Tichuan hei reserve chhung velah hi chuan thangkam te khatiang ang kha an phal tawh lo marawh chu hei ih a him chinah aw an ni chuanin an ti a ni thu awih takin umm. E khai miu miu chu va ui thiam ve umm han hual reuh teh maw han ti leh thiam lo maw le tinge kam dan taka kha en chiang teh ang. U ro hetiang pakhat hian rawn la leh zawk teh hei chu Ngawr aw hei hian min hliah deuh tlat mai a kam chhung hi chu min hliah ka sat bung tawh Tikhan a thian ten no pe zel a mamawh tur ang a kha thleng leh ta malh malh mai a. Kam lai mek pawh hian a uih vat vat tawh a ni. Chuan chuan Nizana ek thai na. Nizana a. Tukin zing lam te pawh ni mai thei. Zana bak e ngai lo. Ala thar dang. Zana bak e ngai lo a. E. Hre riu mai a chu ka hriat loh hlir an hre mai. E kei aiin hetiang lamah chuan an pro daih a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Pro volleyball an khel. Khawi thang hrui kha. Buaipui mek a kha a mamawh kha lo pe zung zung a la miau miau. Thang hrui han rawng teh u. Nau a nau. A ngul kha lo kawih pui lo maw? Umm tichuan a ngulah khan thlung dawn ta a. Umm miau miau an a pui a. Umm kha kha a tal chhuak leh hlauh ang e fimkhur ula. Tan chhuah tir an tum tawh lo rang rang. Nau a nau leh miu miu a tichuan kawi te an thian thum hian umm thangkam hi an tui em em mai a lehkha zir ai pawn an tui zawk a ni a nih leh in zirna ah in ti tha thin em hrim hrim an ti tha thin maw e a tha umm e pakhatna te a ni thin maw umm e khai a ropui hle mai a a nih leh kawi te engzan a ngei ni ve thin pakhatna aw e Tha hle mai a, ani miau miau a kha. Pakhatna maw? E kha in va chhuan awm ve. An zirna ah pawh hei pakhatna hlir an ni mai a, thina lah an pathum hian. Pakhatna leh pakhatna an inkawm tlang a ni tiang chuan sawi ta mai la. Chuan sikul chawrh karah tiang hianin thangkamin hun ten hmang ve a ni. Miau miau lo pui rawh lo nem pui rawh um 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 dik dawn e dik dawn e tal chhuak tawh tur a ni lo. Pakhat a la ngai rawh thla leh lawk rawh ka ti chhin a nih kha. En leh hun a rawn kal dawn nia. Tichuan kawi te an kam mek a kawi te rinawm deuh in aw eheu per leh ta. Fimkhur ro. Khawi khu lam ngai ta tep maw. Ka lam khaw phet tep aw. Miau miau an a ek kha a zu nem tep mai ui a ti deuh a ni aw a ek hi ei chin teh a miau miau duh em tui viau ang a umm uai leh ta han uai leh chin teh tikhan ka lo la chin hrim hrim lawk aw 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 hual reuh ti la umm. Chuan bei mek a hei zo ve tep tawh a ni. Aw kai a ka va tlu teuh va rawn bawk thla rawh. Chan loh zawk kan awk mai dawn lo mawle. Tikhan a ngul an lo kawih pui bawk a, nau a nau in lo rap kul a tikhan miau miau an lo thlir reng bawk a, a bawp tih kan ei dawn em miau miau um i thiante i sawm ve nge maw sawm ang maw tunge i sawm ang pakhat tal han sawi teh ka hre lo maw a khai a ui deuh a ni maw ih kg hnih vel chu ka duh veng aw kei chuan he khai a ngai lo an ti tlat mai a um a sa pawh a tih ral an phal dawn lo a ni. Ei vek an tum. Aw ka nih hlauh chuan. Chuan a valh kha siam leh dawn a tikhan uluk deuh khan han ti la. Miau miau lo pe rawh chempui. Miau miau ka ngai lo chempui ngai lo ngai lo miau miau. Hian an tap dawn a. Sazaw thau tak mai awh tum em em mai a ni. Umm awk thei ang em aw. An awmna hi hei khua atangin hla riau mai a kal hla ve ngam riau mai a marawh chu hei thil ka lo tih rem chan lai ni vangin kan han zui a aw tikhan a zo mi pakhat kan la kam dawn nge e ai kha kha chu zo ta tiraw tikhan e tichuan i hnu hma kha khalai i awm belna vel kha han ti aw han khuh leh deuh la tikhan hnah thil vel khan a hlau ang um I chhoh pah khan i chhoh pah khan maw miau miau kha lo lak sak ro phel sep vel kha kha hna thil khan khuh chho deuh la ti khan aw aw ti khan a hloh loh na turin Tichuan he lampang hi ih belsep pin hung thla leh mek a khulai a kawngka an siam ah chauh pawn lut tur khanin an ping vek dawn a ni. La hian kam lei la ang hei a kal nang deuh ang hei atang hian a rawn chho nia. Ping daih ula tikhan kut atang chiah lut tur khuan a ni mai lawm. Engtik vel nge tikhan a awi ri? Naktuk ah maw? Zana enga tah chuan awk mai turah ngai a ni. Naktuk ah maw? A rem chuan rawn zui leh chu ka tum anga. Kawite hi hei. Zei riau mai a, ti zaih zaih mai a ha an nau a nau te hianin phel sep khan lo pe a kawngka kawngka lo chin khu chu khuh hmak dawn a ni phel sep an khenna hei ti per leh palh hlauh mai a kam tha leh dawn a harsa chuang lo bawk a miu miu được kha lo nem pui tang tang lo maw tichuan Awk ngei tur ang ngai a ni. Pawl engzah te nge ni tawh a ni? Pawl li te. Miau miau a engzah nge nih? Pawl thum. Pawl thum maw? Nau a nau? Pawl sarih. Pawl sarih maw? Eh kha inzir sang tawh hle mai a. Naupan lai te pawh min ti ngai hle mai. Miau miau hi fit riau mai a thing a kang lamah hianin hei thei riau mai a ni. Chepa nen um ta ula tiraw a um phak theih chei ring em? Maw? Aw maw? Um pha lo mai thei si thingah tih that duh chuan tiraw um kam zo leh tep ani khuan hotu pa khuan a dik tawh em um um tikhan a fel ta a helai chu Le ti hang kam zo ta ni. Chuan talh tum an chhawp bawk a hei. A lo la nung hlauh chuan a vuak nan an ti a ni. Pui khawp mai. Thang kam zo leh ta phawt a tichuan eng thang nge an kam leh dawn be ai maw be ai kam na zawng leh dawn a ni awle helai hian hei ram ar nge ni vahrit lo thai na hnu kha an hmu leh ta a tichuan heng te hi a ek ni awm tak a ni helai var ho hi tah hian be ai hi an kam leh dawn a ni. Umm an lo thlir leh dawn nia be ai kam pawn thiam a thangchep kam pawn thiam a tichuan ih sahdal kam thiam bawk a rah per thlengin an kam thiam a ni rah per phei chu kei chu ka hri ka thiam miah lo a tih dan umm khawiah be ai kha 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 maw umm hei hi be ai chu a ni. Va hrit leh ram ar te thang tur umm buatsaih mek a tichuan a ngul tur remchang helaiah hian an chhawk tawh bawk a umm aw miu miu an ngul tur kha a lo kuai a a thaina lai velah hian an kam dawn ni awm tak a ni umm. Ngaw rawh aw ka awmna kan inthlak ang e ai khai uluk nasa mai miau miau ram ar nge niang va hrit le i rin danin a i rin danin Han sawi mai mai teh. Ram ar maw? E a dik tur a ngai ang. Ram ar a ngai a miau miau ah hian. Ram ar in helai ah hian a lo thai a. Hei eng chuan awh ngei an tum a ni. Va hrit chu an ni lo tur ah han ngai ngawt ila a lo ni nih pawn hawi zawk zawk pawh kha ni sela. Lawmawm dan kha a inang reng mai a ni. Heng lai ram velah hi chuan hei ih Mizoram ah ro ro pawh kan ram eh chhim lampang ah hianin hetiang ang chi hian la tam ang reng khawp mai a sate te pawh hianin an lo khawih ve zel a hetiang a mi thang vel te an awh piah lamah hian tiang kha a ni a mahni ei atana hetiang kan han la te hi chu a pawina em em a awm lo a nimahsela nu leh pa chan chang tawh zawk ten sum dawn nan te a an han hmang a hralh sumah an han ti vak vak ang chi te hi chu thil dik a ni lo a ni mahsela kan ei tura Pathian min pek a nia umm a lo a luak chhuak ni lova hetianga kan han tih zauh ang chi te hi chu a puina em em a awm lo a ni tih lai kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni umm. Nghet zo lo. A nghet zo lo. Nghet zo lo a. Eh, thlak dawn ami. Khawnge a zeh kha. A be zeh kha. Sen te kha. Hrabi lai. Ti tla daih ni lo maw han zawng teh thang velah khan. A va buai thlak. Umm hmu ta e. Thangkam hi nuam in ti hrim hrim em? Ti maw? In tui na mi? Umm. A nih leh pakhat tal in awk ve tawh em? Entik a? Chepa chiah. Chepa in awk ve tawh maw? Umm e khai ropui hle mai a. A chi thlah tur tal kha chu zuah ro aw tih chuan ngai lem dawn in a lang lo ni hei an ni chu hria. Tah hian a nuam khan ti ve a. Thlah deuh hlek rawh e. A hlimawm ve a maw? Umm. Ka laiah kha thlirtute pawh khan ngaihdan kha kan lo siam thiam na tur atanah khanin kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Eh, uluk nasa mai. Um. Oho. Oho. Chuan a bazeh kha a zu ta a. Chiang deuh hlekin la. Helaiah hian terek kan kilh thei a. Tichuan tihian step chho kha a awm leh a umm umm eh tha viau mai a a la thar hle mai a hnu pawh hi a tawrh umm min vela an chetna ni awm tak a ni a dik thei nge miau miau. Umm. Awh ngei han tum a ni thian ho in mukbang dawn em awk ta ula. Mhm. A khai tui khawp ang. Va hrit nge tuin ti ramar. Miau miau. Va hrit maw? Um tha. Ani leh nau a nau. Va hrit maw? A. Awk ngei tur ang a aw va hrit chu. Christmas thleng in chawl tlang tawh dawn a. Eh. Len chu len viau kar chu. A valh chu lian tha maw. A a taka pumin a awk anga ni mai lo. A zip hman lo ang a. Suih te leh la. Eh theih dawn tho mi. Eh theih tho te chuan. A theih tho te chuan tikhan a leng hle khan mai lo tawh. Eh khai kam zo leh ta e. Um tichuan thang kam zo ta a. Tikhanin dai per in kam leh dawn maw? Eh khai hmu chak awm leh pek hle mai dai per pawh chu a. Um a le. Peih fel leh ta le. Um. Um. Ta hi kam ta va mai hei. Um. Ok ngei tur a ngai a. A vala lian tha khawp mai. Um. Awle tunah hian daiper thang tiraw umm daiper kha an kam leh dawn a ni umm engtin nge daiper hi an lo kam thin tih kha kan en ho leh dawn a ni umm han pui leh ula miau miau umm kawite hi zei riau mai a umm tu zirtir che nge nih le tute nge zirtir chu thangkam dan hi nangmahni in zir tawp a mi maw. Enga phone atang i en maw? E e va thiam ve miu miu pawh umm ani chu hei la nau hlek a umm tikhan tunah hianin dai per kha an kam leh dawn a umm haw haw tin nge an tih kha lo thlir leh dawn a ni umm. Tiang lampang hi ka mi sa vak lo a a ram hnathawh lam te hi chu ti thei ve viau mai la a thang ka mang a zawng vel hi chuanin ka ti ve lutuk lem lo a tuna i siam mek kha eng nge eng tur nge kha kha e a rah na mi tur maw. Pawimawh dawn hle mai a. Umm ti per tu tur kha tikhan siam leh mek a. Hetiang te chu tawi lutuk si a ni. Aw a sei deuh angai ni maw? A laiah a laiah. Khan khawiah i sei hi umm hei hi. Umm a eng emaw ni a ni hei hi amah pawn a hre bik lo umm collect pack a hei aw hming ang a dang dai ve umm chuan kha kha pahnih ngai tihna a ni maw umm pakhat kha umm Like, comment, share pe rawh u. Hetiang hi engzah nge kam ve tawh hrim hrim hmain? Panga. Panga vel maw? Tha dawn hle mai a. Aw, a nghet takin suih leh ta a. Suih dan pawh thiam khawp mai. Tahan lo zai chat lo. Miau miau an a zai chep leh a. Kha kha a ngul ta awm ve dawn e. Tiangah hian e awm maw e kha kha ngul tur a ni ta a. Chuan a vala kha len a lian a ngai em? Ngai. Umm. Eng sa ten nge dai deuh thin hetiang hi? Saza te. Saza ten maw? Sate te pawh. Umm sakhi te pawh. Eh saza, sakhi, sazuk tih te tin sate Khatiang chi te khanin an dai thin a ni. Umm. Sazaw te pawh an dai ve tho nge. Umm. Hetiang ah hi chuan hei a ngul hi teh deuh a ih salian vel kha chu an awk a nih pawn an tah chhuah leh mai kha a rinawm a amaherawh chu sa teh deuh chi em a an kam chu a ni hetiang hi. Umm. Chuan sa lian deuh em chuan a ngul te tih len ve leh mai aw a hrui te pawh umm eh bengvar thlak hle mai a tikhan ngun deuhin lo en ula a rah per kam dan te kha kan hriat phah dawn a ni. Thian ten tikhan an lo kawi a ngul hi. Tin nge le ne nge mi aw pawh thiam dawn riau mai a in zir hre tlat a thang lama awi deuh avangin chhak lamah ih a valh khan siam mai dawn a ni ti hian. Kawi ta maw i khua sik thin ma Thang kam dan an ni hnen atang hian hei ti hian thang chi khat chi hnih chi thum maw thang chi thum chi li chi li na mi hei hi a ni em aw thang chi li na kan zir ho mek a ni umm thiam an lo ngah hle mai an la nau pan pan nen. Bawn tak an ni bawn tak. Khuangchera te hun lai kha chuan lo piang sela chuan selang chuanin pasal tha khawdai ngul kan tih tur te khan ni. A valh kha khawi lamah maw? He lamah khan la phei ang a. Aw kan hrethiam turah ka ngai a awm dan te. Tichuan tikhan A vala va te ve. A vala te ta tlat mai a. A daih lo a. Hei hi hei hi tian zial leh mai la hlum phei la tam kheng a. Hei hi duh tawk chen a zau khan a valh hi tih mai tur kha a ni. Tiraw? Umm tikha chuan ka hrethiam nghal zel an han tih kha chuan. Tihian hetah hi te kam la a ngai aw ti a bawlh a eo paih. A mawih mah mah a nih kha kaih a la chu lian mah mah ang miau miau a lian mah mah a ni a lian mah mah kha chutawh. Heo ti cái Khan ti khan a lo awm ta engtin maw ti khan a dai dawn ta a dai anga hei hi a rawn lo aw e ti khan aw aw ti khan khai anga e thiam hle mai chuan hnah thel a vur deuh tur a mi um aw ti khan um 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 tha hle mai a. Hei hi dai cher thang chu a ni. Tha hle mai. Awk ngei tur a ngai ang aw. Kan haw tawh dawn a. In lo subscribe hleuh dawn nia. Bye bye. Eh. Hmuhnawm in lo tih ngei. Kan beisei a ni. Hlimawm khawp mai vawiin chu.